A dawhtheihna a hlu. Ziaktu Sangte Ronald. Mi tam tak chu an chatuan hmun tura chiang vek tawhin an boral tawh a. A tam zawkin khawvela lo let leh a nun siam that an duh ngawih ngawih laiin a then erawh chuan khawvel ngai reng reng lovin chhandamtu kiangah chuan nuam zawng zawng chenin an leng tawh mek a ni si a. Eng ang pawhin chatuana thi hlen tawh tur te hian lo let leh a, Lalpa tana nuna an dam chhung zawng a rawn bawl a, a tana martar hial pawh inhuam thar ngawih ngawih mah se, an tan hun a awm tawh miah loh laia keini Lalpa duh zawng pawha nung duh hauh lo te hian ni thar hmu leh a simna hun tha min la pe leh thin hi chu kan ni hlawh zia hi i hre teh ang u. Krista Isua a nun thar nei te pawh a ropuina leh thil tih theihna tarlan nana a khawngaih rawngbâwl min la phalsak ve te hi a va hluin a va ropui em vele. Midang Lalpa hnena hruai tura hmanrua a min hmang ve duh hi kan chan hi a ropui a ni. Misual min chhandam a, a khawngaih rawngbâwl a, midangte chhandama an awmna tura hmanrua a min hmang ve duh te hi a ropui a ni. A duh loh zawng hlir tia kan awm lai pawha ni thar hmu leh theia kan nunna min la chelh sak leh thin hi chu a dawh theihna hi ngai nep lovin a hnen panna hun remchang a ni tih hre rengin Lalpa hnenah i kir thuai teh ang u. Suala awm chung renga kan thih ve hunah chuan eng ang pawhin kir leh a, A tan nun zawng zawng pek duh mah ila remchang a awm tawh lo vang. Han ngaihtuah mah ila kan ngaih em vang emaw kan ui em vang emaw a koh kir tuma kan ṭah hawm hawmna hian kan chhungte unaute leh kan ṭhiante tumah a koh kir ngai miah loh hi an reh vang vang tawh mai ṭhin. Chutianga kal tawhte tan chuan an chatuan hmun tur chu a chiang reng tawh dawn a, Lalpa nei lotute tan hun tha dang a awm tawh ngai lo vang. Chuvang chuan a thu a kan hmuh ang a, kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni, tia a dawh theihna, hmangaihna, lainatna, khawngaihna, ngilneihna, Kan chunga a la tih lan lai hun tha min la pek lai hian khawngaiha min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista tana nung turin kan zawng zawng i hlan ang u. A zah ngaihna avang hian Lalpa chu fak ila, Thlarau Thianghlim neiin a thil tih ropui takte hi i puang tawh zawk ang u. Hetiang ema min hmangaiha min chhandamna ropui hi Kan thlahthlam chuan tlan chhuahna a awm tawh dawn si lo. Hun tha kan neih lai ngei hian Lalpa tan i lo nung tawh zawk ang u. Amah kan hmuh hun chuan kan lawmna hian tawp ni a nei tawh lo vang. Johana bungsawm changkua leh changsawm. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimahah a luh chuan Hum himin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.